Ole ngai thla tu zong zong te chi bai le vek kule lo ngai thla ang pu editor mipui awo chanela thu ka lo sei lengo tu line zo fa te chung ko rang rang kanin po thiam sot ta viau mai hi avan lo mom em manipur lamka biala chengte bangladesh a chengte india chengte chuan boina chhum jina wangin kanrama inpui beranga pankhom lo theilovin kanom ta a manlaya inrun thin namma ni ilang khwanurua thila wanga inpan khom lo theilovin kanom ta chu ania heta thilpoi mota mai chu tong in trom nei hi ani then kha chuan mani chung ko bila man bik ti kan lo nei to a namtlem te si hi kan tong in hriat ton lo wang te in namdang enin kanin en pha chu wangin tuna kan man lar ber dulian tong kan ti maya tal hian zofa te chu in be thei tlangila a thadon lom ni kan ti ve ni e boitei pu aizol tuna kan vc thron mek te kho sakdan ka en hian kalunga oi chi alo niza in hlona aza ve top topin men han kat sang mak maka van tlang in khom an han ko ve te la hi kat tur vc member so in an soi homa sa thine moni mi puite chuan na tha kan han soi ven thin takna a zia nei lo niza in hlona hi keini mire theite a in an hak hlel zok pudu ruling vc kan han nei ve huna khongai takin vc tram hi kumthuma min po toy sakta che khotlang ta na thazok don ti hi keitak nial pon ka hria sin tin in saktran puina po vote zon na nan mangzel sia re thei in sa thei lo te aya anei nung zok chung tamte an du sakna hi i sarkar na hnuaiah hian top to se ka vati em bai niza in hlona veya zpm sarkar fakom dan lawanga hnan thoknia kan hriat thina wangin kan han social ve thina niya dananga hna an thoi ro hi chuan han fakhi an phu ve hrimhrimin ka hria saski sum crores ni somthum pathum lai ti laps nuwa hei zema bok tu bong konin kar kong siam chungchang ai ro chuan engma har satna siam lovin pwd ten na an thok thei hi fakta kan ni mnf hun laya sangsonom sa vekto ramri kon chu national highway 54 via sakorti chunpo hi contractor thatak mangin na han thok se thatur hi ania tuna chuan departmental work lem mangin party worker an tho tir me ka ni oma aveng nei tu te tal hian lo vilngun deuh sela a thakopang du thu sama phei chuan open tender diktakin han kalpui le sela adu hle mai ramro rel na a pathian ram tun din tumnen po ai me don e masin ruata sailo kan lalpa isu alo kal lai khan ami te thil ti dik lo hriat tirin nasa takin akhak borbora anni fel le tra in ti si khan an lo ho em ema achunga an thina la an ti hlum ta hial reng ani kha keini misual te po hian kan ramro rialna le sakhona kal sual hi kan veya kan that bik wang ni lovin pathian tirin an thil ti dik lo ka tuang renga kan khak borbora anni fel le tha in ti ho hian min ho hle a min tong ta chiam chiam ani pathian lalram lo thlena hnai to chuti huna chuan kan ramro rialna hian lalna le thune na zong zong chu pathian in a chang tuang ama ero chu kan lalpa i suan nima sela heng mi do tu te an lalata na mi du lo tu te hi rol hruaiula kahma thadro ati kha alo thlengma sa ang ti chuan zol nei sai khuma hril lok na ang khan zorama hian hmun thuma thena hmun hni kan thi lalpana phal don ani o zoram i pathian tok turin in peiro zk biker Zoram Mipui awo chanel vul zel ro se ram chen be tak ram ma son taka siam tur chuan mamo tam tak chu om ngei mai chung zinga chuan thiam na fin na hriat na nei tura zirna hi ani ti in kan soi thei hi alo me
chu ti mek laia zirna run sanga thok tu mi za chuang fe mai ban ngai mitling lo an lu in phum ruk thu han hriat thut mai chuan min va bara khai chiang kher em vele heng thil wang hi ani theia ngem hun rei tak chung IAS le Central Service po kan ram hian anei hle thei to lo chan hi apoi dan hi arap thlak tlat mitling lo te hne na zirtir tu na chu tu te pek nge engtika tang khan nge kan ram zirna insang chu ti chia ta lo ni to kan ram hi an va za lo em ve zirlai te tan thiamna tak tak tlingpuak chhuaw tur awm theinan mitling te chau na pek thin ni hram te se ar za sanga newsia ha Mipui vote mangin Mizorama ZPM in rowan rel meka MLA BL tina Mipui te khan thlang fu in TM nge thlang sual in ti le ZPM sarkar hian an la thok rei lo hle chung hian sarkar kalta pani nen khan khai khin zelila tu sarkar ma hi anin zorla ya an thu le hla anga ti hlo tling anom lowang om lo raw rawa ramina thatpui bik chu anom nge yang ke chuan aru langin soita ila kan sarkar hron to pani te kha lo sarkar le zok se thatur ti hi engkonga ma ka hmulo leiba lam ka ngai to lova an hnu ma a tha em ramtan thil tha an du tak takem ti te hi ka te na ni hei kongpuya an hnu ma ngota po hian ka te chho char char don fur khat dai pon siam thei bik lo ani chuan vote le hi ba in kain khedon lova an thadang lam hle ani chuan ka vote lo phal lowang party minga ni lovin an na tho be chana vote pe khi ram mangai tu zia dik tak ani reng don RK sanga ai kalla khap wangin sarkar na thok an beidong ai kalla khap pisa tran hun le ban ma a pisa chwa san phal lo ti te wangin sarkar na thok an beidong mek ti in MNF treasurer puar ke chuan namrun in khom na soya ZPM chu sarkar na thok te nek chep tu ti in puar ke hian a soibok sarkar na thok te omna chin hriat zel theina apps man ani do na wangin sarkar na thok te an beidong tran atile zel bok MNF shwai tuin ruling beina na man ruwa achelek du dan hi ramle nam pui suina nin alang tlatani Mizoram hi sarkar na thok te tan chuan paradise ang maya nuam an ti thin income tax an choi lowa chol an nga in du hun huna pisan chwa san the moti mai turani thin adu an sum donga adu NGO lama in mangin hruai tu te an ni thul code of conduct bo chiat pop pop na thleng ring ma se hreman tok ngai lo ZPM lamin tlema khauzo ka sarkar na thokte khwa khir tu ma han la hi a thlopom hle zo ka chuti laya an thlawang kan haudu dan hi ram hmangai na thinlunga tanga lo chuak ni lovin von mu nan chuan engpo ti hrelo na zelhui kan ram thuanop chan lam a hoi ti lo rual ani lo zel thel tur le in thlada tur songa in fui hi a tul lo hle ani hi MNF hian an zelhui mipuin kan pai thlak chan kha an hrelo nge an haider zok in siam that lam an hoi haulo ni na lang tlatani hi Zoram Mipui tam zok hian digna ro rel kan du in kan thlahel to ti party tin hian an hriat a hun to tak zeta chuti laya vote zon dan thinglu tu ram hlui zia ti hai theimia lo manga opposition role an han mang hi inen fial le mol ro se lalrem liana pachuaw pu editor he tianga mipui a o in bua sei thin hi alomom tak zete tun na ya chanchin duam lo tak tak kan hrenwal tamai apoi thin khop mai Mizoram Christian rama he tiang hi chu thleng to lo ram ro se tun na ya kan u nau pa cliffota sial su ka aboral chungchanga po digna hi lal ber ro se atuar tu tan ana thin e mai by Ellen Fanai ole hangai nom thin hle mai khati zong kha voina ta na kan ngai thla khau thi chu alo ni le ta thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soi thar le
thuron tho zel turin thlir tu le ngai thatu te kanin som non le ani e hun man nuam le vek kule